Chibai ule, tun tum chu LPS Pro Fight in Mizoram tana professional boxing career tha tak mai kan neih theihna tura ruahmanna a siam hlawhtling zet mai avangin welterweight champion thar kan nei leh ta a, chu chu Lallawm Awma a ni a, tun tum video ah hian Zoremsanga nena LPS Pro Fight 2024 final an khelh reaction video kan thlir ho dawn a ni a. Hetianga reaction video kan siam chhan hi LPS YouTube channel subscribe ve lo mi tam tak an awm a, chung mite chuan kan boxer tha tak tak te chezia leh an chhuan awmna tinreng mai te hmuh ve an chak a. Tin, hei keimah hrim hrim hian boxing hi ka tuipui a, ka ngaisang a, kan boxer te chezia kawng hrang hranga an thiamna leh an theihna te han pho lan ve a, keimaha thawh dan reaction siam ve hi ka lo chak ve hrim hrim thin bawk si a. Tun tumah hian Reuben-a pa ang deuh hlekin nia Lalawmawma hi professional boxing-a a vawi khat zuan luhna ni mah se ani hi amateur boxer tha tak mai a ni a. Reuben-a pa hianin a sawi thiam ka ti khawp mai khawnge i han thlir tel zuai teh ang. Boxing ngawr ngawr i khel thin emaw ka lo tia, amateur te pawh i lo khel tho thin a. NT Lalbiakkima boxer tha em em mai a kawmna ah tiang khan nia boxing mai lo deuh amateur te pawh khelh a lo ngai ve fo thin a, chutianga hming tha tak mai thiam thil chi hrang hrang mai hnehsawh taka hmang thei skill tha em em mai Lallawmawmana Zoremsanga laka welterweight champion a nih dan video hmuhnawm tak mai i han thlir ho teh ang. Tale of the tape, welterweight kan en dawn kum 70 leh kum 22 an nia Zoremsanga Venghlui leh Lallawmawma Puipui ten rawn inhnek dawn a, Kel 65 leh Kel 67 an ni a, San zawng hi fit nga leh inches riat leh fit nga leh inches li an ni a, Ridge hi nichinah kan sawi tawh kha hlam sei zawng a ni, fit nga leh inches sawm leh fit nga leh inches sarih an ni. Zudio LPS Pro Fight 2024 bout 275na welterweight final inhnek kan en chhunzawm ang a, tuna ramp a rawn chhuak tur hi Venghlui boxer red corner Zoremsanga! Zoremsanga hi Pro Fight a vawi khat telna ni siin final a rawn thleng thei tlat mai a. Boxer tha tak mai a ni a, experience erawh chu a Pro Fight ang zawng phei chuan sawi tur a nei mumal lo a ni. Chuti chung chuan tun zainah hian final thleng tlat. Zoremsanga hi seeded a ni a, TKO in mi pakhat a hneh a, unanimous leh split decision in mi pahnih a lo hneh tawh bawk a, mi pathum a hneh tawh tihna a nih chu. Tuna ramp a rawn chhuak tur hi Tuipui boxer blue corner Lalawmawma! Blue corner Lalawmawma Tuipui boxer hi kum 22 a ni a, a chanchin kan sawi fo tawh profile a vawi kan rawn kalna tho a ni. A major ah erawh record a nei tha em em mai a, Mizo te zinga record nei tha ber te zinga mi a ni. 2024 National Games ah bronze medal a la a, North East North East Olympic Games ah gold medal vawi hnih a la tawh bawk a. Seeded boxer niin unanimous decision in Manglianson a hneh tawh a, unanimous decision vekin quarter final la hriat reng a a hneh a. Tin, unanimous decision in semi final ah Lalun Sanga lakah hnehna a lo chang bawk a ni. A pate Rochana Studio chuan zanga LBS a pe Pro bawk a ni. Fight 2024 bout 275na welterweight final ka ding lama mi hi kum 17. Kg 65 feet nga leh inch riat a sang Venghlui boxer mipui te u Red Corner Zoremsanga! A tumpui tur ka vei lama mi hi kum 22 kg 67 feet nga leh inch li a sang Tuipui boxer Blue Corner Lallawmawma! Reaction video ni mahsela announcer te leh commentator te thupuan pawimawh tak tak a bik takin an profile an han puan chhung te kha kan han ngawi tluan deuh hmiah a ni a. Tin live reaction a nih loh avangin anmahni sponsor tute An lakah kan lawmpui em em rualin a zawng a za kha chu kan han ti tel thei lo va, video a thui lutuk lo nan kan han cut nual a ni tih kha min lo hriatpui dawn nia. Sawi tawh ang khan Lallawmawma hi amateur boxer, professional boxing-a a tum khat rawn zuan luhna a ni a, a thiam thil a tha a, A thil a thiam thil hlen chhuah na tur kawnga a inzirna leh a tumruhna te a chhuan awm a. Tin, junior player emaw novice boxer anga mize ngei awm, huatthla la awm tak tak nei lem lo a nih avangin a ngaihsan awm leh zual a. Zawlaidi channel pawh hianin Champion ngei kan ring a, tin a kal zel hi Mizote tan hmingthanna, ropuina, lansarhna tha tak niin kan ring a. A ral a khat atangin kan han ngaihven em em ringawt mai ni. A ruakhau a ni hi. A reach hi. Aw kha, kha tak mai kha. Lalawk awm a, kan ngaihsan em em na a ni a. Amah hi a pa hniam a, a pa te lem lo na chu sang vak lo a nih vangin a ban te pawh a lo sei tawk lo deuh a ni maithei a. Chutiangah chuanin a khingpui te va hnek fuh tur hian a zuan luh a ngai fo mai a, chu chu Amah hian a inhre chiang a ni tih a lang em em a. Hetianga taksa rihna nen tlan pah zuang pah a han hnek te hian kut thlak te hi a na leh zual thin a. Chu chu Lalawmawma hian a figure in a phut mai piah lamah khatiang technique kha a hlawhtling duh fu thin a ni tih a hre chiang em em a. Chutih rual chuan a khatianga a va tlan lut a va zuang lut kha a khingpui a thiam viau a, a lo hnek chawrh mai chuan knockout punch dawn hmiah hmiah theihna a hlauhawm lutuk a ni ve leh lawi si ni. Spectator te pawh an ri ham ham mai. Uppercut aw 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 cut leh hook an chawhpawlh a. Red corner chuan tantu a ngah hle mai. Venghlui an rawn thawk chhuak nasa a nih hmel a. Zoremsanga hian a khingpui hi a hre chiang em em tih an inkhel atang hian a langsar a. Inpawmchil loh hram hram a duh tih a chiang ngawih ngawih a ni. A chhan chu Lawmawma hi a par cut tih vel leh hook dul thuar lak nem a han inhnek vel hi a che tha em em zel mai a. Chu chu a khingpui hian a hre chiang em em a ni tih an inkhel atang hian a lang thei a. Lawmawmana a va bei thut a, a va engtin nge kan tih ang, a va bawh buan buan a nih lem loh chuan a khingpui hi chuanin inkar neih taka inhnekpui a tum ngar ngar a ni. Mawi thei khawp mai playback a han en nawn leh hian. boxer in lawmthu a sawi a ni. Distance kan han ti thin a, kar hlat zawng emaw sawina a ni mai a, nia kar awl awma inhnek hi mi tam tak tan chuan a him a. Technique pawimawh em em mai a ni a, Muhammad Ali te ang te kha inpawmchilh duh loh chi an ni a, khatiang chi deuh kha tun tumah pawh hian Red hian inpawmchilh a duh lo em em. A chan chu a ban a sei zawk bawk sia, a tan chance tha deuh awm thei a kha lawmawm a va zuan leh ta thut mai a. Kha tak kha rang taka an lo bei let a nih chuan a zuan lut tu tan khan knock out punch dawn nawlh nawlh theihna a ni a, amaherawh chu tun thlenga kan hmuh tawh chinah hi chuan lawmawmah hian a khingpui te hi hre chiang lutuk a, khatianga zuan luh ngamna deuh hlir kha a la intumpui ni te pawn a lang a, a hlawhtling thei em em a ni. Tin, hook a thiam a, chutih rual chuan a zep hi a nalh em em mai a, a ngil thain a hlawhtling lo thei lo tluk vel a nia. Guard an nei tha viau a, hnek tlang zo lo nih chuan thuhran ni sela. A tuan a rang lutuk a, hei LPS Pro Fight 2024 A lawmawm a khel kan hmuh tawh chinah hi chuan zep tlang loh hi a nei zeuh zeuh chauh a ni. Distance a siam thiam khawp mai a, a dawng zauh mai Zoramsang khan. A va hnaih chilh lutuk chuan hlauhawm a awm thei a, hlauhawm a te. Hnai an hlauhawm si a. Aw, hnai a hlauhawm. Cross combination kan tiang chi kha lawmawm ah hian a hmang thiam em em mai a. A hook phei zawngin an vawi a, a hlawhtlin loh chuan chho zawng emaw chhuk zawng emaw hian an cut leh thin ta a. Hei hi cross combination ah rau rau pawh A hmanna tam bik an inpawmchilh ang chi te han inhnaihchilh tawh hnuah hi chuan thingpui te an lo kun tlangpui tawh a, a zep dak awr mai. A weight ah hi chuan amah ai sang zawk hlir a nia hnek maw? A dul ah a hnek dawp mai a, khatiang kha thaw hi ti bul. Fimkhur tak maia Kan inbeih hi chuan kun deuh chhal a ngai thin a, chuvang chuan hook a phei zawng a hlap kan tih ang chi kha. Ah sap tawng leh Mizo tawng hi a inhnaih a, cook kan tih ang chu. A phei zawnga han cook chawrh kan tih ang chi kha an kun chhal hi chuan a hlawhtling mawh viau va, chutah tak chuan cut a pawimawh em em ta tunah pawh khan kha. A huk a uar em em a, a huk leh dawn maw tiin ding leh vei a veng a, mahse a khabe lam atangin red khian a dawng sak mai a. Tin, tunah chiah khan zep hmangin a dul thuarah a va hnek leh ta chawrh mai a. Khatiang cross combination kan tiang chi kha hei eng nge thiam bik nei kan nih chuan kan thiam bikna laiah khan Kan khingpuite an inveng thin a, an fimkhur thin a. Dinglam hmanga chum ching emaw, kuk ching emaw kan ni a, chu bak kan thiam mang loh chuan khabe ven chho dawm kha inven a ngai lo tihna a ni mai a. Chuvang chuanin technique kan tih inhnek dan chi hrang hrang te tin ral a khat atanga hnek char char lo a. Inpawmchilh chang te, va zuan thut kan tih ang chi te kha chi hrang hrang kha thiam bel em em a ngai thin a ni. Chu chu lawmawm a khelah hian chiang takin a lang thin a, a ngaihsan a, a ngaihsan awm em em chhan pawh a ni. I mamawh phawt chuan i lo dawr ve dawn nia. Hei le inhnek kan en leng a, tihian kan VIP te thu leh hla an rawn chham chhuak zauh zauh ang a. Kha kha. Tling leh vei an hek a, a hlawhtling mang lo va, point phei chu hmu em em ang mahse professional fight a ni a, point a chak tum ngawr ngawr kha ni lo, knock out punch neih hi an tum thin a, chu chu boxer tha leh tha lo tehna pawimawh tak a ni bawk a, chutiang kawngah chuan lawmawma hi a chhuanawm thlawt. Eng emaw chen chu ka buai a ni a ti a ni. A ni em em ang aw. Khi aw khi. A kun leh a chhoh dawm bawk si, a dak leh ding leh veiah a dawng bawk si. Sanga pawh a la khel tha hle zel a, aw amaherawh chu khi Lawmawma khianin a bawh tawh chuanin aw point khi a kar awl khi a hre thei riau a, aw. Tlan chhe ve hial nia. Chet fuh loh hi chuan tlan chhiat dawi hun te pawh awm an tih kha. Aw chiang left zep kha van fuh chiang ve. A left zawk a ni a. Aw a a a vawi hnih a hnek tihna a nih chu. Umm umm. A pawr kat a mahse a chalah khan a fu leh lawlh mai. 1 2 3 4 aw an A tumpui hi sawi leh sawi hnu final meuh thleng thei an ni a, luhai te hi an nei lo em em a, fitness a tha over a ni. Chuvang chu ni lo se chuan knock out punch a dawng nual tawhin ka hria a. Lawmawma hianin a hnaih chilh loh chuan a hnek thei si lo a, a va hnaih chilh ta thin a khi. Kha kha e. A khabe a chho dawm a, a dak lai takin a hnar a hmaiah an zep leh hmiah mai a. Hetiang te kha chu referee a ka tihsual judge tan pawh Han hmuh thelh ngaihna hi a awm lo reng. Referee in an hliah lai tak a nih loh chuan a ti leh tawh. Umm red pawh che tha thei khawp. Remchang a hmuh chuan guard pawh hnek tlang ve hmiah hmiah tho va. Zoremsanga hi Venghlui tlangval hi sawi tawh ang khan amateur lamah te sulhnu nei em kan hre lem lo va, pro fighter lah hian a tum khat rawn zuan luhna ve tho a nia, a chak leh a thiam em avangin final a thleng hial a ni a, chhuanawm tak a ni. Amaherawhchu Khingpui hi technique leh skill ah te a tluk lo em em a ni tih tun tum inkhelah hian a lang chiang em em a ni. Chu chu a tan pawh Remsanga tan pawh hian a dawi phahna chi ni lova, tun tumah hian chak lo mah sela a future a bright hle a ni tih a inhriat chian phah in ka ring a. Tin, mi chi hrang hrang an hnek tam loh chuan technique leh skill chi hrang hrang an mamawhna kha an inhre lo thei a ni. KT Enterprise. Tun tuma inkhel kan hmuh takah hian counter attack kan tih inveng chung si a hnek chhuah ve pawimawhna kha Red hian a man chian hle a rinawm a. Lo indawh chawrh, lo indawh chawrh chawrh, lo inven tawp ang chi hi chu a hlawhtling thei lo. Chhan chu chawl loin an hlek mai dawn a. Welterweight. Khi khi a pe chhuak ve thin lo va, ding leh vei a veng tawp a. Khitiang a nih chuan a inven rei poh leh a beitu khan a hnek tam tial tial dawn tihna a ni mai a. Chuvang chuan counter attack kan tih inven pah a, vawi hnih khat tal han hnek chhuah ve thin hi a pawimawh em em a ni. Lawng emaw chuan vawi hnih khat a inhnek tir bak chu a rawn hnek let thuai a, a khingpui khanin a basa ngam mial mial theih lo a ni. E e e e. Lawng emaw khanin a hnaih chil bawk a, hnek miah miah mai a, marawh chu a lo in guard tha ve. Awina inkhel an ni a, knock out kher kha Point hmuhna a ni lova, point chi hrim hrimah chuan hlek fuh tam kha chakna chu ni mai a. Kut thlawn hi chu an chhuah fo a ni. A ti leh thin. Khi tak hi a la man thiam lo tlat a. Hetia ka han en a. Ka lo thlir ve dan ngawtah chuan counter attack a neih ngai loh thin vangin ka hria Red hian. Vawi khat a dawn rual emaw a vawi hlihna emaw khan a hnek let ve ngei ngei tur ni. Chutilo chu A khingpui khan a hnek a hnek tluk tluk dawn tihna a nia. A lut bawk sia. A lut bawk sia. Tuipui hi boxing ah hian an la chhe tak tak thei lo a ni. Chhe tak tak thei lo. Aw kha. Tunah pawh hei red khan a vei lam a han chhuah a, hnek fu miah lo mahse lawmawm ana a hnek mial mial tur kha a ti buai ta tlat mai ni. Khawlian an ni lo a ni. A ni lo. A vei lam a chhuah ta zat a. A vei lama chhuah ve leh lawmawm a pawn bei zui ngam lovin a kuah phah ta a. Ti zel khi nia, aw khi. Chuvang chuan counter attack kan tih hi a pawimawh em em mai a ni. Ran erawh chu ngai, amaherawh chu ni hlawh theihna chance tha tak a awm a. Khingpui tena an rawn hnek chhuah miau avangin an invenna a ni lo berah pawh a zah ve chu a kiam tihna a nia. Chu chu beilettu tan chance tha tak a ni. Leh round a tawp tep a, a kan han sawi duh em em pakhat chu round sang zawk, round tam zawk khel thei tura kan infiam mi te an inchher hriam a ngai. Tunlaiah awhaw aw pakhat chu ke chheh dik loh vang a ni a, a count lo va, a van ni hle mai. Hlek vanga tlu ni se chuan split decision a ngai ngei dawn a, kan en tawh zawngah khan lawmawm a a che tha zawk tluan par a, mahse a hnunung berah khan han count ta zauh se chuan red khanin bout lina kha eh ka tih sual round lina kha a la dawn tihna a nia. Han sawi zawm leh teh ang. Laldinsanga kum 11 miin World Boxing Council buatsaih Youth Championship title a rawn hawn a, Mizote a chawi mawi a, a ropui takzet a, a thiam thil a ngaihsan awm a. Round riat an khel a, hei LPS Pro Fight hian final ah lo hi chuanin round thum zel bout tinah an khelh tir a. Tun zan tun tum an khel kan en pawh hi bak round li chauh a nia. Chuti chung chuan chau hmel a lang der tawh a. Kutthlak a rang tawk thei tawh lo va, a nat hmel vak tawh lo bawk a. Round hmasa lam ai kha chuan. Chuvang chuanin kan boxer te hian an future an kal zel na turah mi chi hrang hrang an la hmachhawn dawn. Khawvel pum huapa cham nih te pawh an tum ang an beisei dawn. Chutiang kawngah chuan an hah har a ngai round sarih a tlem berah round sarih an khelh theih a ngai a, chu ai tam chu an mamawh tih an inhriat a ngai a ni. Result ngaithla aw. Result kan puan hmain kan boxer te tan kut in beng lawk teh ang. Zudio LPS Pro Fight 2024 bout 275 na welterweight final inhnek kan en zawh taka judge te pawh inpek dan chu tiang hi ni. Judge number one, 37 39. Judge number 2, 36 40. Judge number 3, 37 39 niin unanimous decision a chak zawk chu Blue Corner Lalawmawma Tuipui. Umm, sawi tawh ang khan Lawmawma hi pro fighter rawn zuan luh tir atang khan a khel. Kan han hmuh khan ngaihven bik tlak a ni tih kan hria a, kan hmuh ve dan leh ngaih ve dan mai mah ni sela hei a hlawhtlinna a lang chho ta a. Theih chin chinah a kal zelna turah boxing career ah hian ih eng nge kan lo tih ve theih reaction video hmanga kan lo support ve thei nih chuan theihpatawpa tihsak zel kan tum chho dawn a ni. La lawmawm a, kan lawmpuia zanin a inhnek danah i lungawi em? I inbuatsaihna nge i hnek chhuak thei in i hria em? Aw, e, ka inbuatsaihna ang chuan ka inhnek chhuak in ka hria. Title fight zanah hianin Mission Veng boxer tha Lalruat Zela Hauzel nen in intum dawn a ni a. Enge i rilru a awm? Amah hneh thei tur hianin beiseina nangmah a awm em? Aw, eh, ka hneh ngei chu ka inring a, a, a game hi amah bik hi ka la en tam lo a, ama game hi ka la hrechiang vak lo mahse ka inhnek dawnah chuan ka en ve tur a ngai ila, ka hneh ngei ka ring. Tawi tik tekna chu a chhang tha.